Vawiina kan sawi tum laiah khan han lut dawn ta ilangin pakhatna kan sawi duh chu Anthurium Festival mnf sorkar ina a bul kan lo tan hun rei tak kan lo kalpui tawh. Mipuina an hlut em em chu tuna zpm sorkar hian titawpin a aiah Leitlangpui Music Festival vawiin tih danglam an tum a, hei hi thil pawi tak a ni. Anthurium Festival leh Winter Festival hi Government of India ina min pawmpui a ni a, kum tinin kutna tur atan cheng nuai 20 min pe thin a, chumi hmang chuan kut kha kan buatsaih thin a ni. Kan pawisa khan a daih tawk chumi ang chuan kan hisap thin a. Tin, Anthurium Festival a nih avangin Anthurium chingtu ten uar takin an ching a, hemi nia hian an Anthurium te chung pawisa hmang chuan kan leisak thin a, hlim takin kan kut a, mipuiin an hlut em em a ni. Tichuan, Leitlangpui Music Festival kha kan va er ta a ni lo va, an ti thei ve, an ti ve duh a nih chuan anmahni sorkar pawisa atangin emaw, Central sorkar atangin emaw a organise na tur kha buat la chhuak ve thei sela chuan a lawmawm em em mai a, kan lawmpui. Amaherawhchu, chutiang ti si loin kan pawisa atang khan an dai vat ta a, khami kha hman an tum ta ni awm tak a nia. Chumi a nih si chuan thil dik lo tak mai, corruption chi khat kha a ni ta hrim hrim mai a, chu chu thil pawi tak a nia, ngaihtuah nawn leh sela a tha hle mai tih hi vawiinah ka sawi duh a. Chung Anthurium Festival kan tih thin atang chuan Reiek heu hmunah kan hmang a, nikumah khan India ram pumpuiah Reiek khu Best Tourism Village India ram pumpuiah thlan a ni a, lawmman an dawng a, ropui takin khatih laia Tourism Minister Pu Robert Romawia Royte hovin kan lawm nghe nghe a, chuvangin he kut an ti danglam ta hi a pui a, mipuiin an hlut em em hi hetianga awm ta hi a pui hle ni tih kha kan sawi duh a. A dawt leh chuan zpm sorkar hi a bilah an tho lo va, mipui beiseina an pha lo em em mai a. Tunah hian a tira mipuina an beiseina atang khan nasa takin an hnungtawlh mek a ni a. Chung an hnungtawlhna te chu an thutiam an awm lohna te chu tun thlanga chhung lek pawh hian tawi te tein han sawi lan kan tum dawn a ni. Chief Minister in Burma raltlan te tan Central sorkar a thil phal khawp mai tih Assembly House ah khan a sawi a. Mahse RTI hmanga zawhna khan Central sorkarin Burma raltlan te tan cheng khat mah min la pe lo tih sorkar chhanna a ni a. Sum in dil em an ti a, sum dilna pawh engmah siam a ni lo tih chu RTI chhanna a ni. Keini kha chuan Kan nei emaw nei lo emaw, kan Chief Minister ho khan kan hotuten kan unaute an nih avangin kan tuam hlawm a, zahawm takin kan lo welcome a. Manipur lama mi ni se chutiang bawk chuan kan lo welcome a, Bangladesh lama mi ni se chutiang bawk chuan kan lo welcome a, kan nei chuan an ei ve ang a, tiin an tan theih patawp kan chhuah a. Sorkar laipui atang pawhin tanpuina te pawh tlem azawng te chu kan hmu hman nghe nghe kha a ni a. Chutiang kawngah chuan kan Chief Minister-in Burma raltlan te leh Manipur lama mite pawh an ni ang, Bangladesh lama mite pawh a ngaihsak dan hi a nep em em a ni tih vawiinah hian kan sawi leh duh bawk a ni a. Inthlanah khan bjp sum kha an hmang a campaign na atan chu chu an han tling a. Minister ni ve an sorkarah khan an phut a ni. Chief Minister phei chuan Pu Lalduhawman rem a ti a, nimahsela an mla rual te khan thu khawm a, an mla rual te khan an pawmsak theih loh avangin Chief Minister khan a ti tlang ngam ta lo va. Chumi ni avang chuan Central sorkarah hian an khawk ta em em mai a. Hei thlanga chhung a ni tawh a, Central sorkar atangin cheng chuti zat, heti zat hnathawhna tur kan siam a kan hmu a, min pe ta tih sawi tur pakhat mah an la nei lo a ni tih vawiinah hian kan hria a ni. Ten sum leh pa enkawl thiam lo em em a kan sorkar kha an puh a, rei lo te chhungin tun thlali chhung lek hian vaibel chhe tam tak an puk an puk tawh a. Min nuihzat tute khan vawiinah hian anmahni zawk kha nuihza burah an insiam a, Zoram mipuiin mak an ti em em mai a ni. Pawisa hai chuan nei si lo va, mi rethei tena kan dawn ve tur ACDP atanga cheng vaibel chhe 150 kan lo dah hran, a dawngtu tur pawh kan hotu tena an thlan vek tawh. Chuta pawisa chu an an sorkar phat khan ACDP board an ti tawp a, ACDP a malsawmna awm tur awm zawng zawng kha an ti tawp fai vek a, khata pawisa kha thlai thar lei nan cheng vaibel chhe 110 kan dah an ti a, thlai tar chili, sawhthing, aieng, hmarcha leh hmunphiah kan lei ang an ti a. Chu chu Governor an sawi tir a, Assembly ah tun Financial Year chhungah hian kan lei ang an ti a. Tichuan kan han thar ta a, he sorkar hian sawhthing kg khat mah a lei ta lo va, aieng pa va khat mah pawh a lei lo va, hmarcha rawt khat pawh a lei lo va, hmun phiah phiah khat pawh a lei lo va. Chutiang ang chuan Tuna kan sorkar hi a kal a, mipui beisei a pha lo em em a ni tih vawiinah hian kan hriat nawn leh a thain ka hria a. Tichuan, chu tawng hmunphiah pawh chu miin an thar kha kan leng an tia company pakhat RR Associate an tih te nen inremna thuthlung an siam a, vai sumdawng te hi chu fing tak mai an ni a. Midang sumdawng dang leitu dang lo kal dawn ta ang sela, anni khan hei inremna kan ziak a, nangni in lut thei tawh leinem an ti a. A sumdawng ve tho kan nia kan lo lut thei. A leitu kan nia, kan lei mai ang chu, kan duh duh te chu te pawh an ti ve mai thei. Amaherawh chu anni khan an hauh tlat si a, an hauh tlat si avangin a titu ho kha an thu thawm ni ngei tur a ni. Tuna man tlawm te te a an ralna hi man to deuha ral an tum a, an ral thei si lo an ralna hi khatiang ho khan commission ei ve tumin cheng tlem deuh zawkin kan nei ang a, a commission kan ei ve mai dawn alawm tia insiam remin tlem te tein tunah hian Hmunphiah chingtute hian tutute hnenah maw hian an hralh ni te hian a lang a. Kumin financial year chhunga sawhthing leh aieng leh hmunphiah leh hmarcha an lei tur pawh hi an sorkar hian engtin nge an kalpui dawn? Hei hi fiahna tur a ni dawn a. Kumin atang hian zpm sorkar kal dan tur hi a hriat theih dawn a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a nih chu. Ten kuva chungchang hi tlem te han sawi ka duh a. A ruka thil tawlh ruk a nih avangin kan sorkar hun lai pawh khan harsatna hrang hrang kan tawk a, theipa tawp kan chhuah a ni. Mahse an sorkar a, an Home Minister Pu Kesap Danga ngeiin thla khat chhungin hetiang ang harsatna awm te hi kan sukiang vek ang tih tawp vek a ni ang tih kha a puang dap dap a ni. Amaherawh chu reilo te hun an kal a tih theih a ni ta lo a, thawkhat lai phei a tirah phei kha chuan motor eng emaw ti zat an inhnawk khawm a, chung zingah chuan zpm hotute kha an tel ve avangin Chung an kuhvawk phur te pawh chu leh thil dang bungrua an phur te kha Home Minister khan a dang thei lo va, eng emaw ti zat motor 11 lai kha a chhuah nghe nghe kha a ni a. Tunah hian hmun tinrenga bil khawthlirah te, khu lam khawthlang lamah te kuhva check gate an siam a, harsatna chi hrang hrang an tawk a. Tunah tak phei hi chuan High Court-in order a rawn siam ta a, hei PIL khe min an theh lut a, engvangin nge Champhai OC-in case a register lo tiin Chief Secretary hnenah leh Champhai OC hnenah insawifiah turin lehkha an han pe ta nghe nghe a ni a. Chutiang khawp chuan an thutiamah an ding nghet lo va, harsatna an tawk a, High Court hial inrawlhna a lo thleng ta a ni. Tin, an thutiamah an ding nghet lo zel a. Kan mla ten kan mla te chu an dinhmun tun hman awm ang thin aiin an dawn thin te an dawng lo ang a kan tih laiin mla tana Car loan an lak theih te, housing loan an lak theih te, mla fund te, mla te khawvel leh India ram hmun danga an zin kual theihna tur pawisa te, chung te chu nasa taka tihpun a ni a. Nuam an tawl hi a ni ringawt tak. Mnf sorkarin ACDP Board 14 a din a, kei pawh kan Chief Minister khawngaihna avang leh duhsakna avangin member pakhatah Board Vice Chairman pakhatah ka awm ve a. Staff pali min pe a, kan staff te pali zingah khan LDC pahnih an awm a, chumi te chuan thla khatah 17,000 ve ve an hlawh a, peon four rate pahnih an awm a, 12,000 an hlawh a. Tichuan, chuta an hlawh chu a vaiin cheng 48,000 thla khatah an hlawh a ni. Tunah hian Chief Minister Adviser panga an nei a, Chief Minister Adviser pakhat PA ringawtin thla khatah cheng 58,000 a hlawh a, keini khan an pali hlawh kha thla khatah cheng 48,000 a ni a. A PA pakhat hlawh ringawt kha 58,000 a ni a. Tichuan, ACDP Board 12 te khan thla khata kan pawisa hman chu cheng 81,200 a nih laiin thla khatah cheng 15,000 Chief Minister Adviser ho staff te khan an hlawh tihna a nia. Keinin nuai riat an inkarah cheng 7,000 vel thla khatah khan a then a ni. Keini chu board 12 kan nia, chutiang chu a awm dan a ni a. Contract hna te chu. Contractor ngeiin an thawk ang a tiin Home Minister te, an Chief Minister ten nasa takin an au a. Mahse tunah chuan without call of tender pawh ni lo, restricted tender pawh ni lo, work supervisor hna lian pui pui thawk tur khan work supervisor an party chhunga mi an inruat a, chu mite chuan hna lian pui pui kha an enkawl mek a. Chutiang ang chu an kal phung a ni a, chuvang chuan beiseina hi a hniam em em an sorkarah hian tih kan hriat atan a tha in ka hria a. Sikul 52 lai mai kan upgrade te pawh kha an ti tawp vek a, ACDP hmanga hel hel worker kan lak te leh kan staff te Khang zawng zawng te pawh kha an ti tawp vek a, leiman a let thum in an ti sang a, sang kha chawi thin khan sang thum kan chawi a, a rap thlak em em mai a, chutiang ang chu an dinhmun ni a ni a. Kan police te an tawng kawlh zo va, tuna MP in thlan dawn te khan min vote dawn lo aniang a tih an ring ni ngei tur a ni. Vote an thlak ve. Theih lohna turin Mizoram pawnah mi sangkhat chuang an tir a, hei hi a kil takah chuan an tawngkawlh te te a, an vote theih loh dan an ngaihtuah niawm takin a rin theih a ni a, chutiang ang chu kan awm dan hi a ni. Chuvangin an sorkar hi Mipuiin an han en a, MP kan inthlan dawn te khan nasa takin an ringhlel tan a, mipuia zpm sorkar hi a hniam chak em em a ni tih vawiinah hian ka sawi duh a. Mla inthlan leh pawh hi a hun tak ai hma te pawh hian kan nei mai thei, a hun taka kan lei neh a lo nih pawhin mnf lo hi chu Zoram han hruai tur an awm dawn chuang lo. Keini ngei hi Zoram mipui ten min thlang nawn leh ang tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e.